ole wila chuan lasi tui taka siam dan kalo soi le lok do na lasi siam dan khan tha chak boka har lo te anga ka ngai kha thiam lo tan chuanin a har ve thei tlat me chuwang chuanin ei lasi siam dan kalo hrilh le don chu ni lasi tak tha ve tho si tui box sia siam dan ha kalo soi do na he in huang hianin he elan everyday ha ka da tel le a chuan amul gold ania hi tui ania lasi omna hnu ni wang khan a pu pu ta tui lawng ani hi aw hi chuan hi lasi siam sa kha ani ta ni chuan hi chini na hi vinegar ani chumo white vinegar ang kha chuanin e doi te pawh man thei tho ta ma se lasi kha ka nei sa wang khan doi siam dan kha kan soi to a chuwang chuan doi pawh kha doi pawh khan a man thei ti ha ka lo soi pa du a chuan tuna chuan lasi kha ka hmang don ni chumo chuan tui kha ka lo da ta a tui lawng kha ni ta hi lasi omna hnu ni wangin a pu phut mai mai ni kho tui hi half liter ani ta a chuan he chini hi no khat ani ta ni chuan hi ka chuang anga ka chuang tui vek ang chini khumo chuan heti hian ka chuang ta a chini kha ka lo chuang tui don ni ka lo chuang som vek anga hian kan lo chok pop pop ta a kan lo chuang ta ni chini ral vek theng tur kha ni a chuan heti hianin everyday kha mi fian bial thum hi ka tel don ni thum ka chok le ang ka chok le ang mo chuan hemi hnuah hian amul gold kha kan chung le anga vinegar te nen khan a so kher po ngai lo o hi po hi ti so kher ngai lo hian a lo ral ta ani lo ral ta a gas hi ka lo off ta a ka lo off phatang a chuan a amul kha kan lo chhung ta a gas off to tur o khami bawng te di paral kha chuan bawng te kha vain kan chhung ta a chuan vinegar kha 10 ml kan telang 10 ml chu a chin khat kha ni menga 10 ml ka lo drop le ta a chuan lasi siam sa kha doi po apui lo lasi po apui lo thei ve ve o chu ka lo telang ke in lasi ka nei wang khanin kan doi siam kha lasi a ka siam wang khan ti hian a chi tan khan ti khan ka lo mix ta ni chuan doi siam dan ka hril to chawa doi nei pon doi po man thei ni chumo chuan ti khan hei a lo lum vek ta ni a so po ngai lo ka ti khamo a lo lum ta a chuan kha hi chu up phui lu tu po kha ngai to chuan ho chan chu khal tur kha ngai lo wang khan a dal deuh tur nei wang khan hi ti hian zan khwain ka da le don ni chu up le don ni chumo khan hi nga kan kai tho le nga kan lo enzel don ne o mo em tu na hi chuan ala tui vek ta ni chuan zinga hian hi darkar songvel che hi chuanin aron khal chho thei to anga chu kan lo enanga kan lo so zelang o tuk tu na hianin zandar riat ani a 8 pm ani a tuk ka kan kai thau nga kan lo en leng o chuan hetia chin phui thop hi atok mai o hatia han ton phui bur kha ngai to lem lo la si tur chu mo ten kan chin to panga mun himlaya timela mun thiang lima le che lo tur kan da le to pang ti han chuan zinga kai thole to pani mai
ti hian kan han choka chaw som hne kha ngai ve deuh mo khal ve tet tet om wang khanin kan chok kai rual vek anga chuanin mahni eitan chuan tak tha deuh kan duh thin chuan ei theih tawh a masengin zawrh sum tur ani erawh chuanin tlema pawlh dal leh te khanin a man te kha lo to ve leh phah theih ta alo in bawk sit ve nih chu mo man kha lo in plus ve thei a chuwang chuan thralh sum tur nih chuan bawng te tho hmang khan kan ti dal leh hlek dawn nih chu up hran pawh a pa ngai tawh lo nih chu mo hetia kan han ti dal hian tui pulh loin bawng te tho khan in lo pulh leh anga in lo pun tir hlek dawn nih chu chuan kha kha in duh dan da in hralh tawh mai dawn ni chuanin hei ti hian ka han pawlh dal hlek a tak lutuk ai kha chuan tlema dal deuh kha chu a zia deuh dawn ta a chuan mahse thil thur lampang kha engmah tel bil angai tawh lo a ama a kan tel kan siam tan tira kan tel sa kha a tawk lutuk tawh a ti hian thur to lutuk chu a tui chuang lo a la si kha chuan a thlum zawng kha chu kan duh thlum dan zawng kha ni mai ta a hetia a bawng te ka han pawlh belh leh hlek awang hianin chini kha fian khat lek kha ka rawn tel belh leh dawn a chu chu ka chok som leh vek dawn ta ni chuanin tikhan ani mai ta ni la si chu tikhan in duh danin in anga chuan hetia kan han chaw hnuai hian fridge ah te kan han dah vot leh anga fridge a kan dah hian kan hriat tur chu la si ani chuan chin tawh tur ani a dawi anga hong hau dah lo tur ti mai la dawi anga han ti mai la fridge a kan dah hian thil hu hi a in hip thin awang hian chin zel tur ani ta chuan fridge a kan dah lo chuanin enge thil bawng te chia ani awang khan a tawng ve thei ni chu mo in ei zawng hal lo a in dah rei duh chuan fridge ah zel khan in dah tha dawn nia tikhan la si tui tak duh ang tawk a khal a tui dal lutuk lo kha in lo ei ve tawh mai dawn nih chu chuan hei ti hian ka fanu te kan ei tir anga ka fa te ho hian la si dawi tih vel hi an duh ve lutuk a siam reng sak hi ka peih bik thin lo mo chuan ti hian buai te kan ei tir thin anga tui hi chuan ei zo tui lo thei chuanin thil in ei tha peih lo an ka hi nge ka soi da thiam dan chuan thil tui hi an tha lak lo tawh lutuk a mo thil tui lo hi chuan ei tha peih thin lo a ei le tuna hian hi an duh ve bawk fanu duat te khan ka la si siam kha lo ei dawn nih chu anu la si siam kha tui ti ei ang ka duat te khan tui nge tui lo sei ro a hoi te tuim ka video min cover thin tu ni hi tripod te ka nei ma a kut nga ta kan lak thin lai a min cover thin tu ka commentator fel em ka fanu te kha ni in zo bik mai a ti om le mai tim bị te ô sei ve la nge ngai dan te han comment la siam thiam nge thiam lo anh đi thèm khóc mấy cái khách về lắm mặc về ở lên thank you mình ấy sẽ có vàng in cái lòng khá khá ni mấy là gì chứ mà har lâu lúc tục lâu xem về lại rồi là gì tuy em mấy khá lâu ni lệ tôi vứt mấy nị chứ hiền phải trả cái lâu đã ta đủ hun hun là gì khá anh ấy tội mấy đòn chứ mà còn kia tu te giờ vai chung ngọn lòng thu cái sấy lệ